Adam chungin meichia pakhatin faeng zat nge ani thei somni ani lo le Mariam na Batanzi Uganda nu khan fa somli pali ani to amakani ma se hi han shilta cheila makitile zualang Democratic Republic of Congo ramakhopui pakhat goma antia chuan nu pakhata oma ani chuan fa somnga pathum lai ani ti hian soi fa ka nei to lo chuan ka thiang ati top mai ni khovela fashing number ka hmuto iti te ni chuan han ngai to chiang le ro voina chuan kum somnga upa fa somnga pathum lai nei chanchin kan ngai thladon ani a ming chu friends in ania kum somnga ni in fa somnga pathuma nei der to akum a in afanei za tamjok ti nani chu henga fa te zinga hian lotel ve ni taila kan pian pui u le naw te chu kan classmate vek an ni don ania le lama chuan anuam viawin ka ring ani engtin nge friends in hian fa somnga pathum lai anei tak mai ni tu nge an pa chu nia he nu hian fa heti zo zai hi engtin nge en kola a manage thei zok engwanga tu mai na chanchin soi ngai lo nge an ni ti zong kan ngai thlau don ani chu wangin a top thlengin lo en vela a chan chu he thil hi chanchin lungchhiat thlak tak ila hriat ngai lo le ila mu ngai zen lo chanchin ani don ani ti hi ka shil du che ni ani hi a fa te zinga upap berani pian pui unaw somnga pathum ka neya kanaw te mingle mel hi ka hrevek seng lo kanaw no pangzwal deuh te ne na achanga ko thlera kanin ton ve poin annin min kova min biak masaka anin soima chu kanaw te anni ti ka lo theing hil le thin a chan chu kan thanem emani a upalama tanga chiara parukna kania kan unaw zinga tam tak chuan nupui pasalan nei to hlom tin kanu hian tu hi som chuanga nei to bok antam ema wangin khummu malpon nei thailo hei hian muddan chuani le maya a chan chuanin chunga hian khumda thei ani velo chuti lo chu anin jim te hi ati chep le zwal don wangani chu wangin chuata hian madres anda maya tin tlem han lian deuh to tele nula le tlangwal te chu sitting room sofa an mutamai zelani sofa sei pui puyan leya chung chu khumatan an mang tamai zelani an tan chuan mutmu han tua pa ol ailo a chan chu an chung ko len zia ngai to in an che na hi azim ema a boi thlak hle ani zing an han thova an chapalte an lo in bun sak pheng phung zel mai tin anin bual nuwa school an kal le ta thina bual in hi pakhat chau an nei sia chu wangin khothim hun ngakin zana pona anin bual mai zela tin anma ni chau ani lo Africa rama chuan chu an lo chin thindan po ani reng ani ma se friends in hian ni tina afa te chokopuana tham turin engtiang fakko vitamin nge cho achum thin ta kang le afa te chaulo atu te chenin cho an ron ei ve zi ani ni tin vaimim ke ji somni parukle beans ke ji sari achum zia atu tele afa te chu that takina chom thina ni voina chuan banhla helan khe chewa an chum ko ya in neina ruai pui the tur te po an ang hial ome he na hi mi pakhat chawina hanti mai chi poni lo an va in anin puiton chewa an tangrual hle ani kan na hi haw tak le a boi thlak thin khop mai kanu hi thei top chu apui ve ka du sia angai na om lovani ma se friends in is in kong chu helai changa lo in chanero ani haulo kum som parukani khan mi pa nen anin tonga chupa chuan friends in nena amangai thu ashila alo raita a famas saber chu alo piang ta ni chu khambat hiani ma se a pasal chuan kal santa dai ala in pe chi alo te poni ma na le kum som pakwa a han ni chowa ta chuan amangai em nen chuan anin nei ta a chu a pasal nen chuan fa somnga pani an nei ani ma se van doi thlak takin thlani liam ta khana pasal chuan boral santa ani a van doi hle ka pasal kha pa fel tak ka hriat china ama a chak zok khan lom lo engwanga hetiang zo zai fa nei tamai ngei ni le naw ka pa ya fa ka nei lovani chuan ka thi mai don sia kan hrilang che condition chi khat hyper evaluation ti condition in kalo pianga
chu chuan ka taksa chu voi khata tui tam tak chhuah thei turin min siam ani ni e hei wang hian phir fanei theina chance asang hlea voi khata fa pathum nei te pali nei baka fa panga voi khata nei thei chance po asang hle bok fa som pani an nei nuwa doctor avapana a fashin tam theina fertility ti niam theina na fa nei char turin doctor chuan alo hrilani chuti lo chuan tuile chin siam na bom ovarisa tumor ain siam palanga chu chuan ni relo te chungin inun na laksak mayang cheti in doctor chuan a hrilani chuwangin anun na chan chuanan ti in apasal a hmangai em nen chuan fa chu an nei bel cha tamai ani awan nei van duai kan ti don nge a taksa han en mai chuan a hrisel mel ema fa somnga pathum lai lo hring to chu tar roi turani mel sia ma se hei kum somnga lai atling to a fa somnga pathum lai nei to sin alanula em mai box sia kum somnga mel ala pumia lo keima lo ngai dana chuan namdang te hi chu an lang upama thina friendsi ni ang mel te chu an ni anga chuan somthum pariat somli panga vel lek mel apuani heng a fa somnga pathum te hi voi som pasari a raina atanga a hrin chua vekan ni a chul po hrisel thae quintuplet fa panga a rualin voi ni lai a hringa quadruplets fa pali a rualin a hringa triplets fa pathum a rualin voi li a hringa twins phir voi nga a hringa tin pakhatte te lo piang hi pathum lai an ni bokani fa somnga pathum nei tur hian voi som pasari a rai ani ka fa te an ladam kim veka wangin pathian chu ka faka achunga kalom hle ma se friendsin Uganda nu pakhat khovela fashing nembera in chala oma nang aya fa nei tam zo ki ringem nia herama hian thil maksak pui khovelina hriat lo tam taka oma rambuai hi atop theilo wang te poniang international journalist ho hian anron tlo ngai tlat lo mi tena Congo ti an lam rik to chuan indo buai na lam le mineral ba kan ngai to lo chu wangin ke ni ang chan chin te chu tu manan bengkhon velo chu wangin rei tak chung tu ma hriat ka hlo lo pha ni hi chu wangin adik chia chuan keima aya fanei nem zo kan om po ka ring hlel lo he Congo a hian emo thingtlang kil khor khoya emo media te tlo phak lo na te po an lo om ve ma na engtin nge I fa te school fees tur te ingai to thin jok ni ti te hi hriat a chakom hle free education at thlona school kal theina ani awangin kan sarkar chunga kalom hle adik chia chuan mo fa te hei zo zai an school fees keima in ka hantum vek mai tur chu a theilo hulhual ani ma se he kan sarkar awangin fa te hian a thlonin school an kal theya kalom hle ani kalo ti ve om chhun chu an choi turte an thom no hak turte le an dam doi man tur ngai to sak hiani mai ma se school fees tur ro ngai to buaya ngai to lo kaming chu khambala ani kum somthum pali kania ke hi kanu fa upa ber kani kum ni mi lek kani khan a pasal pani na nen anin neya kapa tak ang chi in ka ena ani chuan min en kol seiliana that takin min choi ka nga ani kha ka tan chuan pathap berani ma se van duai thlak takin thlani liam ta mai khan min boral santa ni khambala inaute mingi hrevek theyem ai hrenang thil theni lo kanaw te ming le mel hi ka hrevek seng lo kanaw no pangzual deute atsanga ko thlera ka ton ve poin annin min kova min biak masaka anin soi ma chu kanaw te anni ti kalo theng hil le thin ka ngai saklo wang poni lo kan tam em wang ani zok khambala hi anu te nen an cheng za to lo nupui fanaw nein in hranga chang to fa pani anei ve to ani an unaw zinga pariat te hian nupui pasal an nei to a chung in nei to te chu anu nen hian an khosa ho lo deuh vek to ma se an fa te ro an uncle tele an auntie te nena in fiam turin an local fo nau pangan tam em awangin an mani in ngot ai chuan nuaman ti dai zokani hei hian ani friendsi ni hi na ati tam sakpha a ha pha le zol em bokani kanu han tran pui ve to po ka chak lut tuka ma se ka na hi nget lo hle a chuwangin duangin ka tran pui theilo friendsi ni fadang te chu an ma nia e zong le an hmalam hun ngai to thei tur khopin an lo puitling ve ta ma se an no pan lai khan an van nei phalo chia a chan chu free education kha om ve tlat lo chu chuan friendsi ni ati boy pha le zol khania
ani hi upa ber lama tanga chiara pangana ni ma se vane siamin Tanzania ramribula seiliana apa vuina omve turin thlani liam ta khana lo ho ve ni adik chia chuan ti ema unaw kanga hi ka ringai lo ka pa vuina ka pian pui unaw te somnga pahni lai kan humai chu ka shock hle heng zong hi kanu hian ama te in engtin nge ama nei theyang ka tiril ruwa ngai to ati thui du hle ani ma se lalpa chunga ka ngat top lalpa na pui nge in ka ring bok an unaw za hian anin mangai ema an tho ho na po tha tin anu mangai hle ma se chung ka hung taka khosaka chen ho vek ai chuan ti in then khat chuan anin lum chhuah sanin kumnau pangte an ni lai tang to in an hmalam hun tur thlir chung zelin an in lum nuam an chhuah sanani ani hini kolania a upalama tanga chiarin a somni pangana ni kanu le pa te ka huwa ani lo ma se khlaya kan nun khan ka tho tipika nula te kan lo ni ve to bok nen khatiang huna khosak kha a har salutuk tlat thil thalo tam takpo min ngai to tirani tin mi pa te poina min zuam pha ka hlowa wangin kan in ka chhuah sana ti chuan he pharmacy a hian ka thian puin ti hian ka thok chho ve ta ni medical training ka atena chu wanga heta thok thei ka ni ka hlo hnem lem lo na ma se keima in chom nan chuan a tok hle tin thei top chuin ka chung te po ka tan pui ve thin bok khua lo thima zan lo ni a naupang ho chuan mu vek to thin ma se friendsi ni ro ni le nga a fa te ta na ei rong bola a buai nuwa a chawe nop thin ma se a chol du tlat lo a chan chu a tho lo chuan nak tu ka fa ten engen eyang zandar kwa friendsin chu goma khopui ko thlera thuin vaimim te chu zorata na hem ta thina he sumdon hi dollar ruk nei tling to phot chuan anti ve thei vekani dollar khat ai tlem hret ni tin a thok chuak ve thina ma se heng zong hi a fa te ta na ti vekani friendsin heng zong hi kalsana I fa te nu chon te lo ngai to ngayem ka fa te nu chon aya thi mai po ka thlang jok mitam tak chuan chhuah san turin min ti fo thin ma se ka thei lovani ka fa te hi an ma ni du thua lo piang tu ma nom lo thil lo thleng to te lo thleng mek to le tin lo la thleng le tur te thlengin keima mo phur na vekani I fa te hi an in I sik ve ngayem chu tiang chu thil the ni lo ka fa te le ka tu te hi ang khatin ka ena ka hmangai tlang vek friendsin I fa te ming le mel hi pakhat te ni shevek theyang em theite reng mai ka fa te ming chu ka sheveka he khovela hian mi zanga ai tam ming ka ria a chu wangin ka fa te ming chu engwangin nge ka ria lowang ni a chang chuan ka ti thin tho a chan chu an inang hlom ro puisia phir u nau te phei chu e ka riat pol ve tho friendsin hian a fa te minga tan celebrities te minga phua sak thin entirnan footballer star mingte public figure ang chi te hi a fa te minga tan a phua sak thin ani an malam hun tu re ro tu manan soi sak thailo pathian chawina ria engtik ni ai ma chuan hruai tu le celebrity te an lania zona top ber friendsin engin nge ti hlim ber che hausa deu ni le relationship thaber ber nei te ka lo swang to thin ni e ka pasal kha a felin min support thle a ani khami padik takani ma se ka hlimna te hi a in thlak dang lamna rei to pasal te mai deu ni le duat deu ni hi ka thlel to lo ka hlimna chu ka fa te a hian an ni to an hlim mel te ka mu hian ka hlim ve vong mai friendsi ni chanchin atangin zirlai thatak tak zir tura oma khovela hian engkim kan lo dai ve vek to emo kan lo experience vek to emo kan ti hi alo ni lo hle ani ti ka chiang ani tuna tang chuan eng tikama kanun konga hian ka vui to lowang he kan live le kan chan vo hian ruwa manna alo nei diam to sia malam huna kan lo nun nom jok theinan ti in rim takin kan thoka ma se achang chuan kan ta na thatura kan ngai to te hian min tilungai le fo thin tin thil diklova kan ngai te hi kan ta na mal somna ani le loi si thin